Awle, hei tun tumah Zopui channel hluttute kan lo lang leh ta. He hei tun tumah hian Zoram khawvel hmun hrang hrang atanga kan channel min lo hlut a, min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Tun tumah hian a tawn hriat ngah a tawn hriat atanga a zirlai pawimawh tak tak thangthar tena kan zir tur a sulhnu min hnutchhiahtu Pu Lalbiakthanga Kan rawn kawm thei tur hi kan lawm khawp mai a, ani Pu Lalbiakthanga hi kan sawi tak angin he khawvel a hringnun zin kawngah hian tawn hriat ngah a fiamthu nuihza ni mai lo, kan chhiar a ngaihnawm kan tih ni mai lo, a thil tawn atanga zirlai pawimawh tak tak kan zir chhuah tur thu min hnutchhiahtu a ni a. Chu chuan lehkhabu engemaw lai khan buatsaihin hei hetiang hian ka hringnun tih lehkhabu rotling belh fat awm tak mai Zofa te tana buatsaihin lehkhabu a rawn chhawp chhuak a. He lehkhabu ah hian hei thupui hrang hrang a kan chhiar a, kan mit leh kan beng titlaitu tur nia kan rin theih thupui 78 lai mai rawn la chhuakin lehkhabu hi phek 200 chuang niin hei lehkhabu rotling tak, belhchian dawl tak han chhiar pawha a thu lam leh a thu ziak a Mizo tawng hman dik em em mai. A Mizo khawvela kan thu leh hla thiam te pawhina an zir tham a thu ziak neiin hetiang hian lehkhabu a buatsaih a. Hei hi lehkhabu dawr hrang hrangah lei tur a tam viau lo mai thei a. Hei hi tunlaia kan Burma pawisa chuan bu khat hi cheng 2000 ni e, cheng 2000 a lei theiin a awm a, amah a ngaina bik fal te leh a hemi lehkhabu atanga ka zir duh a ni e ti te in kan awm a nih chuan tuna he amah Pu Biakthanga rawn kawmtu Pu Sizirthanga a keimah ka hnenah i ti teng aw, ka hnenah te pawh a min dil thiam dan a zirin ka pe thei dawn che u a ni. Awle he lehkhabu amah Pu Lalbiakthangana ka hringnun tih lehkhabu a ziah hi chhiar ngei turin duhsakna kan hlan che u a, chung piah lamah chuan he lehkhabu inchhiar atang hian rahbi engemaw zat rapa hringnun hmachhawn dan inthiam theih kan thiam theihna tur atan thurawn tling min hnutchhiah a ni tih te hi tun tum atana kan rawn tilang hmasa duh a ni. Tichuan engpawh ni se Pu Biak hei kan unau te hnenah eng thu nge sawi duh i neih tih lai te kha min han hrilh deuh char char mai la. Tichuan a zawh dan tur che pawh kan thiam lo va, a han sawipui dan che pawh kan thiam lo va, tul i tih leh tha i tih i rilrua i vei I ngaih pawimawh kha min han hrilh deuh char char mai rawh le. Awle, vawiinah hian Zopui Channel in min rawn kawm a, ka lawm tak zet a, phu loh hun tha ka tawng ni ah ka in ngai a, ka lawm tak meuh a ni. Hei ka hringnun lehkhabu ka han ziak ve a, lehkha ziak mi kan ni lo va, chhiar mi pawh kan ni lo va, Kan tawn hriat atanga kan fa naute thang leh thar zel ten hun kal tawh a thil an lo hriat ve theih nan tia buatsaih ve mai ka ni a. Tichuan a bik takin mihringte hi inmamawh tawn theuh kan ni tih hi ka duh thupui ber chu a ni. Tun tum atanah pawh hian inmamawh tawn kan ni tih kha kan thupui tur. Kan thupui tur ni se ka han chang thlan deuh a nih chu. Awle awle a lo awm e. Awle chuti chuan hei khatiang inmamawh tawnna han sawi tur chuan thu han sawi thui deuh a ngai a, keini hi kan pian le murna chu Huangaw tlang tluan hmar tawp lam Darthai khua kan ni a. Darkhai chu Ṭiau thlang lam nena inhnaih ber chu Hnahlan, Winery, chhuak khua nen kan in ep a ni. Ṭiau hnar bul kan ni e. Chuta kanga seilian kan nih avangin keini ho hun lai kan tet lai chuan kan khua hi khaw neitu kan pu a nih avangin ka pa pawh lal hna lo thawk reng thin a ni a. Sangkhat zakua sawmruk hma zawng kha chuan Mizoram mi hianin kan ram democracy kha that zawk avangin kan ramah hianin ei in pur chaw in an rawn kal reng thin a, sipai te an rawn tang thin a, chung zawng zawng Piau Thlan mi an nih chuan ka pa hian recommend te a lo pe a, Lieutenant Colonel C Lalmuana kan tih te. Tualcheng khawchhuak kan ni a, chung hote pawh chu kan khaw kal tlang veka sipai an lo ni ve thin Burma hian. Chung ho zawng zawng chu kan khuaah hian an rawn thleng a, rangva in lo nei hmasa na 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 chu kan in hi an chawfakna leh an thlen in hi kan ni tlangpui. Sangkhat zakua 50 atanga 60 inbawr velah chuan Chung hun zawng zawngah chuan Mizoram a lo kal hi chu keini chuan kan naupan laia kan hmuh chih tawngkam chu Mizoram mi reng reng Piau Thang hi chu tau tam eng thaw kan lo ti ve thin zawk a ni. Ama hun lai chuan tam eng thaw kan tih kha nia tun hnu a ve thung chu an hun a rawn tha ve leh thung a, keini hi tam eng thaw min ti ve mai chuan ka ring zawk. In mamawh tawn tur sawi tur kan nia bang kha tiang deuh han sawi te kha tur a. Nia a nia a dik a. Tichuan 66 kum vel khanin Hnahlan khua kha Mizoram hel keini ho hun lai chuan volunteer tih a lam mai a ni. Mla tih pawh khan an lam lo. Khati a nia vang khanin volunteer ho khanin Hnahlan a sipai kem kha Ni engemaw zat kan hual a, chumi hnu chuanin Mizoram kha Indian a rawn bei tak tak a, thlawhnain a rawn hal tak siah chuan an mang ang rawn tlan khawm chu kan khuaah hian Hnahlan kha in 300 khua na keini in 70 khua khanin Hnahlan khawpui kha kan lo dawng ve a. Aw a ni bawk. Mikhual hi mahni chhungkaw nem bak let thum thum hi kan nei vek a ni. A ni lutuk ang a ni. An ei in te kan lo. Tihsak ve vek a, thuk takin khan kan lo chawm a ni mai. Kar hnih hi a cham rei lo ber ho pawl cham dan a ni a. Thla khat hnu velah chuan kan ram ramri awmna na na chu police ten an rawn hnawt chhuak ve leh a, then te chu hawng chak lo chung chungin an haw thla ve. Chung hun laia kan harsatna kha an harsatna kan lo tuam hlawm a kha tun hunah hian A, kan tum loh deuhin kan mamawh dawn lo maw kan tih kha kan mamawh leh te hi mak ka ti ang reng khawp a. A ni chiah ve a lo maw? Chung ang vel chu kei chuanin mihring hi kan lo in mamawh tawn mang e, he pa hi ka hmu si ta tih hi thil ni thei lo nih lo hi tih kha tun angah hian ka hrefiah telh telh a ni. Chumi 66 kuma an rawn tih hnu chuan Tedim-ah kei sikul Middle a ni ve tawh khang lai chuanin Korea tak ka han kal kum min 68 khan Tedim kha mla tiin June ni 24 zana bank rawk tur khan Falam nen khan an rawn ti thut a, khatah pawh khan Tedim ah ka lo awm ve tawh a. A ni maw? A ni maw? Chu mi hun laia Tedim an lo kal kha chu mak kha ka ti khawp mai a, an silai a tha mang si lo ip te pui nen. An rawk sai hnungah hian bel pum hi an phur a, an chaw bel te chu chutiang vel an min volunteer lo kal te kha khami tum khanin Terim-a enga tawng hmang zawng chuanin an lo tuar phah ve a, kan pa te ho leh kan u te ho zawng kha nangmahni rawn sawm luh a niang, in rawn kaihhruai a niang tiin rinhlelhnain lung in kum khat laiin tang lui a. Aw. Chu ang chuanin harsatna te pawh kan lo tawhpui ve tho a, a nawmna te pawh chu Mizoram zar hi kan tawng ve zel tho bawk a tih te ka ngaihtuah chhuak tam thei khawp mai. Tawrhna tur pawhin kan lo tawrhpui a, tawrhpui a, a nawmna pawh kan lo lawmpui char a tam. Tichuan khang hun lai vek khanin an volunteer ho kha China ram kal tur kal hlawhtling lo vel niin ka hria a. Kan khawram velah khan an rawn set la leh a, then te chu Khang kha kan khua police awm ho khan in an ngai thei lo man tur an ti a, pakhat chu Tiau le lai teng in finna bul an zuk man ta hram a. Ka nu hianin a khawngaih lutuk a, a neih thil tha ber sarep leh bawng hlute ten a i chau lutuk anga hei hi ei in rawh a tia chaw te a pek lai kha ka mitthla hian a la lang reng a ni. Chutiang chuanin kan lo tih ve theihna zawnah hian Mizoram hi kan lo tanpui ve a, tichuan mnf ho khanin harsat nan tawh ei in tur an harsat khan Huango ram tlang tluan hianin an pur chawkna ber an ei in lakna hnai ber kan nih kha khang laia chanchin hrep khat chin chuanin an theihnghilh bik hi ka ring lem lo. Umm a ni lutuk ang. Chutiang taka in lo chhawm dawlna in khalai khan kan zawk tir lawk ang che nga a dang kan kal hmain i khatianga in tanpui an mamawhna em em na kar rah khan heti lam atanga a bik takin Burma sipai leh police khan an ni ho kha man an lo tum ve bawk nen tichuan mimal takin A chhungkua angin, a khawtlang angin khan i raltlan kan ti mai ang chu, awm tawngah hian, tunlai tawngah hian te kha in lo hmachhawn tihna a ni maw? Nangmahni buhzem atangin, nangmahni sum leh paiin, nangmahni mimal thatna in. A khati ang mai kha kan tih dan bak kan rih lo. He tunlai anga a bu hova pawl hming anga tanpuina chu kan siam thiam lo. Mimal chhungkaw tin ten raltlan na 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 kha chu lo humhalh a nia. Tin, volunteer ten ei in an mamawh nih chuan phal takin kan neih ang ang hi chu kan lo pe thin. Tin, kan ram atanga anni rawn um chhuak tura lo kal sipai te, police te an awm pawh hianin thu kan lo hrilh hianin anmahni tana Harsatna tawk tur lo tawk te hianin thu dik ni si hian kan lo hrilh ve thin. Chuti lamah chuan chumi ni chuan an kal tawh an tia, a nimin a kal pawh kha nimin piah khan an kal daih tawh tih ang a, engkum ha tawh lo ang tih ang chi zawnga lo hrilh te kha ka pa khan a hmang thei khawp mai. Tichuan Mizorama khang hun laia Democracy hun laia Mizoram rawn pem duh ho te kha ka pa khanin recommend na te a siam sak thin a, a terim te kawl thleng an kal theihna tur kha chun kal thei phah phian bawk a ni. Aw, a lo tanpui na khan awmzia a nei a. A nei e. Lehkha te a lo siam sak a. Aw. A nih chu. Chutiang te te chu kan lo inpuih thinna kha a ni a, a hun a lo inher zel a, ni una hunah khanin sipaiin sorkarna rawn lak tak atang khan kan ram hi a tla hniam pial pial mai a, 64 thleng vel kha chuan Tedim lam hlirah Mizoram khu rawn indawrin ka hria a. A mimal dawr awm theih tawh lo va, heng lam tawng taka tama tih ang vel leh ti tu pai tih ang vela sorkar ta vek tur a ni tia dawr an han lak sak vek tak chin ang kha chuan kan ram hi a zuai chuai chuai mai a ni. Chutiang hun tawh kha chuan keini ho pawn A rei pial pial a Mizoram lo chu zuk tlak thlakna tur hi kan nei reng reng lo hi a lo nia. In in hnen leh khaw thenawm leh veng hnen na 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 chu kan lo in mamawh tawn dan kha a lo ril khawp a, a lo thuk khawp tih hi tun angah hian ka chiang pial pial a ni. Tichuan hei thenkhat chuanin an ti thin a, Hnam bil chhungkaw bil hi Pu Biaki chhui lutuk a ni lo mi an tia. E man tan ei pha chin. Amen. Chuti ang chin tih kha kan inhriat chu tha lo, mi zawng zawng chu kan huam kim tih hna. In mamawh tawn thei vek kan ni a, tumah hi tihchhiat ka tum lo. Mahni chhungkaw bik kan inhriat thiam anga, hnam bil pawh kan inhriat thiam anga, a huho va, a pawl tam zawk a kan inhriat thiam a tul. Tunah Huango Literature Cultural Chairman te ka lo thawk ve tawh thin a, Pu Biak engah nge hetiang zawngah hian i tih vak thin? Ka ti vak a ni lo. Hualngo zawng chu kan inhriang kan inlungrual phawt ang a, hnam dang nen khan kha inlungrualna nen khan kan inthenawm thei, kan inpawl tawn ang, kan inmamawh tawn tur alawm. Chung chu chutiang bawkin Kawl ram a lo nih avangin Chin-ah kan inchhungkhat veng a, Chin atanga Kawl ram pumpuiah khanin. len theihna kan nei ve tur a ni. Chutiang chi kha ka lo zawn ve dan leh then chuan Pu Biaka hi hnam bil a ti an ti a ni. Ni teh u, ni teh su e, tangli ho zawk hianin mahni tawngpui lo chu mahni hnam angah te in mamawh tun lo ang te hian in sawi mai zawk ning ka hria kei chuanin ka lo kal tawh ve na, ka lo awm ve tawh na chuan Teddy mah te sikul kan lo kal a, Mandali te sikul kan han kal ve takah chuanin e hnam tin hi kan in mamawh tawn zia hi ka hre chiang teh a. Chumi avang chuanin kei chuanin hnam tin tanah hianin inpawl hona dan chu chhungkua ah unity ah a tha phawt anga ai zau zawk ah ai zau zawk ah khami kha a ni chho zel tura chhungkua pawh invawng fel mang lo hian keini chu Ka ngaihdan a zau tih ringawt buai hian kan buai ni hian ka hre deuh thin a. A ni duh khawp mai chu, a ang khawp mai. Hei keimahni chhungkua takah te hian kan sawi ve duh ve mai a, ka theih lai chhung chuan ka chhungte zawng zawng ka chawm a, a nu berin bazar dan a rawn thiam ve, kei ka chak loh chin a nu ber ei inzawn ber kha kan Tangkaipui leh tunah chuan kan fate an rawn puitling ve leh kan fate kan tangkaipui leh ka tih theih lai a, kei intih mai kha a lo nih lo zia hi hetan te hian ka fiah a. A ni khawp mai ka awm a. Mamawh tawn dan kha hatan khan a lang chiang khian ka hre khawp mai a. Nupa nunah, chhungkaw nunah a ram ang te pawhin, thenawm ang te pawhin kan inmamawh tawn a. Nia khalaia i sawi Laia ka rilrua thil lo lang chu hei thil dang daih kan sawi ang a, kan nun mi retheiin mi hausa kan mamawh a, mi hausain mi rethei min mamawh hun a awm tho tho a. Awm tho tho ve. Tichuanin ram changkang emaw kan tih te pawh hian mamawh an lo nei ve tho a, kan harsatna zawnah Ei, kan unaute kan mamawh a, anni in an harsatna zawnah min mamawh. Enga pawh chu nise i sawi duh lai kha in mamawh tawn kan ni tih kha a tha khawp mai a, khalai kha ei kan in mamawh tawn a, tin hei ka ti ka lo sawi ve thin a, ei tahan ṭahna chu Aizawl mittui tlakna a ni. A dik chiah alawm. Aizawl tawpna chu Tahan mut theih lohna tho a ni. Aw ni e. Khatiang ang zawng khan thil hi a awm a, kan inmamawh tawn a ni tih lai te kha i thusawi pawt chatin kan sawi ve ta lawk a ni. Aw. Min han hrilh chhunzawm zel rawh le. Inmamawh tawn kan han tih takah chuan ram inrelbawlna, insawrkarna hi a pawimawh ber a. Keini hi hun harsa zawng zawng pal tlang ber pawlah ka inngai a. Chuvang chuanin kan ram hianin democracy dik tak a tawn chhoh ve theih chuan kan mamawh hi mahni chhungkaw tinah mi tinah kan inphuisui thei anga tih hi ka lo thlak hlel ber thin a ni. Tin, nichina kan han sawi tak. A Pu Biaka chu a ngaihdan a zim em mai pawh tam tak hian min ti thin ang a. Mahse, ngaihdan zim lam ai mah khan ka han sawi duh taka chu ram khata awm kan nih tawh chuan kan ram dan leh nun hi hriat ve hmasa ka pawimawh. An culture, an nunphung hriat dan a pawimawh ka ti thin a. Mizoram chuanin He hmuh ve danah chuan vai nena inkawp deuh na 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 chuan vai ram chu hnam inhnual chhuatna leh inhmuh hrih zawng an han tih tak tak hi chuan invuak hrep, inthah deuh thaw thaw khu Mizoramah chuan a thleng a. Keini Kawl ram ve thungah chuanin min hmu hrih mahse khatiang chu a thleng lo ve thung. Khang kha engvang heti chuan kan nunphung leh kan awmna ram a zir kha a ni a. Kan ram dan ina nangni chin in ni min tih miau si chuan chin kan ni lo tia kan complain tawh pawh kan complain theih si lo chuan chin a tha taka kan awm mai kha a tul a. Chutiang deuh bawk chuan Huango in ni min tih tawh Huango kan ni lo nia Lusei kan ni va tih tan tan a. Mizoram mi ang leh India ram mi anga min hmuh ai kha chuan Hualngo chin nih kha kan thlang ta zawk rih ang hianin a awm a. Chu chu heti lam atanga khatianga kan lo tan kha kan unaupui, kan tawngpui duh lian te ho tanah khan tangkaina tam tak kan lo nei. Ti lama rawn peng lut a huang lo a fate bawk duhlian tawng te bawk ina kan lo tihpui a ni. A thenkhat te chu e hemi ram mi in nih theih nan tih thlengin kei phei chuan ka lo fuih a. Chumi pawh chuan in pu lungpui han phun rawh u. In pu leh pu leh kha hei hi a pa pa chu chumi a nia. Chumi pawh chuan lungphun a awm lo han ti ila, han kawk chat ila, rammi rawn chhuitu tena chumi an han chhui a lo awm si chuan a khawmi tena kan khawmi ngei a ni, a pu hi an lo tih si chuanin ram dang mi kha ni leh lo va, tih ang te te kha intanpui theihna zawnah hian intanpui hi kan lo chak thei khawp a, tichuan kan khaw thenawm hnah lan bawk hi Bapuia sial zawngin a lo kal a. Police leh heng lam tawng chuanin department tin Bapui an thlan kual lai tak a nia. Phun zawh leh a chhang thiam si lo va, chu na nana chuan man ta a, tawn zangah khan kum khat a tang tawh ang. Kan lo ka hre ve lawk lo va, tawn zang kan thlen chinah khan ka han hria a, e hei chu Chhan chhuah a ngai nih hi ka tia. Ka han chhan chhuah ve dan chu Administration lama mi ina ngaihdan an phun tluk loh chuanin he ti laia Ministret in thutlukna an siam thei lo. Chu chu Admin lamah khan ka va lut a, e hei hi mi ang lo a nia, tawng thiam lo an nia, kan khaw thenawm an nia, Sial zawng mai ania thil sual tih pawh a ni lo a, a lo kalna kawng an hawng leh rawh se tih hi thutlukna siam thei turin i recommend a ngai a ni ka han tih chiah tak an chuan kan admin pa khanin e nih dawn tak chu a tia chu chu min siam sak a. Thla thumna chuanin tha nen khanin thutlukna an siam a, kan khawlai a kan kan kal thlak pui a hnah lan kai a, kan zuk thlah thei a ni. Chutiang te chuanin a Mizoram chhuak reng reng hi kan lo tanpui ve na lai a awm a. Chutiang deuh bawk chuan Mizoram atanga bike rawn ti bo khan heti lama an rawn zawng duh a, in bike license rawn thawn rawh u le ka ti a, an bike license nen a number nen khanin Bike siamna leh bike zawrhna a rukin kan zawng kan zawng a kan hmu ta a. Hei hi Mizoram atanga ka fapa rawn lei nia kan bai a ni tiin ka chhuhsak leh mai a, Mizorama ka thawn let leh nia. Chuvang hian mihring hi kan inmamawh dawn lo maw kan intih hun lai hian a hun te te hi lo awm a kan inmamawh tawn zel a. Tunah keini pawh kan han harsa tak tak lai avang khan kan upa pawh A, aw tawng ka thiam ve si lo, lehkha ka zir loh vangin Aizawl lam ka pan mai a tul a tia, Aizawlah kan upa hi a awm ve reng a ni. Chuvang chuanin keini ho hi intichhe thei kan ni lo, eng hnam mah hi intichhe thei kan ni lo, a zo hnahthlak leh nghal phei chu intichhe kan ni lo tih hi Kan in mamawh tawn zia hrechiang tu ah hian ka in ngai a, a tedim ho kar ka awm chun ka lo tawng ve thiam ve nen ei zo mi ka in ti mai a, ei zo mi ka tih chuanin an mahni ang thlap ah min ngai a, thu a chia tha pawh min hrilh ngam a, an thaw ang ang an culture ang kha ka han tawngpui phawt a, hei hi. Ti zawk hian a tha lo mi keini ho chuan ti ang hian na kan tih thin ni tia hun han lak deuh a han inhrilh hian a tha chin zawm ve mai. A tha lo na lai in culture pawh khan paih ve zel kho a ti ang te te hianin ka lo tawn hriat tawh na ram an chuanin in mamawh tawn vek kan ni chhungkhatah pawh A zu rui rui kan tih te pawh hi an zu ruih loh laia kan hman theihna zawna kan hman thiam kha kan hna tur a nia. Umm, ni chiah mai. Pawl ho ah pawh chu tho tho chu a ni chu tangkai lo em mai in tih mai tur a ni lo, in pal zut chi ni lo, ama talent zawngah engtin nge kan hman thiam ang tih ang kha kan in mamawh tawn dan tura chu niin ka hria a, hei. Ka lo vei pakhat taka chu Mizoram hianin ka zuk se tehna ni lovin ka ngaihdan ve mai a nia, tha lo an tih leh an tha lo tih dan ni mai sela ruih lo lo hian ti leh thin a. Nunna nei lo chu kei chuan engah nge do do ngai a ka ti a. Nunna nei lo na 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 chu do ai chuanin Kohhran hian a tih tur ti sela, sorkar hian a tih tur ti mai sela. Chu chu filim mai niin ka hria a. Mahni inrawlh lohna tur zawkah hian Kohhran hian sorkar a phut zawk em mi te khi ka ti a. Khatiang te khanin e kan inrawlhna tur chat chat a, kan tel vena tur chin chin a, kan inhman thiam hi a pawimawh hlawm i aw thawh ho tih ah hianin a tawng theihna zawngin kan lo sawi ve te hi a ni meuh angem tih ang te kha kan ngaihtuah na mai mai a nih chu. Ruihhlo hi kei chuan Keimahina ka tih miah lo vang hianin zuk la hmuam pawh ka ti lo va, chumi avang hianin dar tlakah hian ka ngai lo hrim hrim a nih thu a nih chu. Chutiang zelin thil thlengin a zu rui rui a te zawk hianin zu rui hi an kawl thei lo a, kei zawk hi chuan ka kawl thei khawp mai ve thung a. An mahniin an ruih loh vek tawh hi chuan zu rui hian ngai pawimawh thei khawp mai a. Khatiang chi te an nia, zu in lo tura hrilh dan thiam kha an hna tur mai ni Kohhran hian a ka tia. Sorkar hian ama dan anga a vawm thiam a, a dik dan anga thil a kalpui theih kha a pawimawh leh a. Amaherawhchu khami karah khanin Kan inmamawh tawn dan hi a fuh lohna lai chu han sawi lang zawk ila, Mizoram ina ruihhlo an lo man teuh teuh tam tak hi chu khuti lama miten rawn pir aw, rawn phur aw tia hre lo chung chung ho pawl an phurh tir hi ka hmu nual ta mai. Kha kha khut an lo man leh si a. A chahtu te ngei khan a mantu tur te hnenah an lo hrilh ni hian a lang tlat a, an cheng hmuh theihna tura khatiang te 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 kha a tam viau in ka hria. Awle, in mamawh tawn kan ni kan tih ang khan kan thupuiah keini ho hi in then thlang thei kan ni lova, hmun khatah awm lo mah ila kan khawvel a zim tawh avangin vak chhuak theuh Thei kan ni a, tun hunah phei chuan Mizoram te chuanin ram pawn an kal duh tak tak chuan Kawlramah hian passport an rawn siam let ling te hi mak a ti khawp a. A kel kal tur, Singapore kal tur tih an ni. Kha kha min mamawh tawn ve tho a, keini pawn e tun hun harsat lai chuan kan ti ve leh a, Sap ram kal tur pawn Mizoram passport te kan siam an kal tawk te lo ve leh tho a, khang kha dan dik lo mah ni se la, kan in hai ber pui a thil tha lam a nih chuan khatiang te te kha kan in hriat thiam a, a kan hriatna zawng social media a in tih vak vak hi chu awm lo se la a tha zawk ang em aw, kan in pumkhatna tur leh kan in mamawh tawnna kha in hrilh thiam zawk ila a tha ang em tih hi ka han sawi duh na lai chu a ni. A ni khawp asin khalai kha nia kam hnih khat lek atan sawi duh chu nimin piah deuh mai khan thian pakhat ka kawm a, chu chuan A Mizoram unaute a Myanmar ram kal tanga khawchhak ram China, Singapore kan tih ah te kal duh te hi heng atang hian kan lo buaipui a, a ram thlalak te siam theih dan ang angin hma kan lo lak sak a, ei chutiang ang chuan keimahni mimal tangkai theihna zawnah kan lo tangkai ve asin mawle tih te kha a sawi a, thil hi a nih thei viau dawn mai. Chutiang ang chiah chuan India ram, Mizoram kal tanga kan tu kan fate tuipui rala kal duh te pawh khatiang khan Mizoramah eng eng emaw siamin aw khatiang ang kha kal dan kha kawng kan lo zu zawng thin kha a lo ni a, kan inmamawh tawn a ni tih chu a chiang mai tur a maw? Ni e, khang a sorkar dan chu awm mah sela Mipui tihchhiatna tur ni lo ang chi kha chu kan inngaih ruk puithiam hi a pawimawh lawm i tih lai te kha. Aw le hei tun tumah hian Pu Lalbiakthanga a Mizo khawvel a Zoram khawvel te pawh ti ta ila ei keimah mimal tak pawina ka lo chhuan em em tawnhriat ngah a tawnhriat atanga zirlai zir tur tam tak awm. Chumi chuan ei he kan channel kal tan hian in mamawh tawn kan ni tih ei Kan channel min lo thlir sak tute hnenah hetiang hian thu a rawn sawi a, a ropui ka ti a. U Biak, hetiang ang sawi tura i hun hlu tak seng a, hetianga inkawmna hun min pe hi ka lawm a, lawmthu ka hrilh che a ni. Keipawh ka lawm e. Awle.